Thil mak le lo om episode som ni le pakhat na Hrilhfiah Theih lo camera lak fu makte pangana puk chung a thil mak he video hi YouTube channel pakhat Theih oi nai na upload ani a he channel nei tu pa hian thil lei chhuna khur pakhat chu a ui pakhat nen an tlo a out come here, come on go. Puk chung chu han lut zela bak po an tam khop mai ti chuan puk peng sang te lo omin puk ziding ber a chuan akal ta zela Stay behind me. What the is that? Oh, go. Come on, let's akal zel chu a hma a chuan mihring ruang am dum zun mai chu alo ding zun maya lawin atlan cheta ani he video hi mi then khat chuan an oi vak lawa a channel a hian paranormal lam upload ani ngai lova he thil thleng hi a video hnung ber ani a hnuai video reng a channel a hian upload ngai talo ani palina engram sange Indonesian YouTuber penzi petualang chuan ramsa le rannung rul le oleril tram ti angreng la tak a chei kol live vel video te chu YouTube lama a upload thina ram hnuai ate kalin rul le ram sadang chei kol vel tu te chu a thian te nen an zong thin ani ti chuan zan khat chu ramsa enge mo zonga an kal chu an thil zon ni lo deuh an hmu tatlat mai Aduh. an hma a thil mak tak tlan chhia chu an camera chuan ala fu a ma se a hun lai hi chuan he thil hi an hmulo ani Ih, apaan? apa itu? Apaan itu, Pak? Lu lihat ya tadi, Pak? Lihatlah. Merinding, Pak. second rei lo te hnuah chuan an hma a thil tlan chu an hmu ta nge ya an uma ma se a tlan sak hle ni in an soya an phatalo ani Nah, itu kan tuh. Gua nggak lihat itu, nggak ada gua lihat apapun. Pas gua noleh ke kanan, ada yang lari. Lagi, Pak. penzi le a thian te thil hmu hi amak khop maya mihring ruang am kipahni a kal ni ve nge in alang ani eng thil nge ni theya irin vele pathumna puk chunga thom mak friend ka chuan California alung al thei khur pakhat chu atlo a he video heng ka thil ton koron ser tak te pokha min ti hre chuak rum puk chung ril deuh lek atlo nu chuan abul hnai vela chuan phun ri ser a hreta tlat mai an re le a an ron phun le ser thin ani chiang de in ngai thala earphone nen a chiang You can see right here where some of these boards are bending. Do you hear that? Sounds like what is that, wind?
I don't know if you can hear that on the camera. Do you hear that? It stopped. Well, I don't know what that is. That doesn't sound like wind, but that's crazy. Don't know if that's a bird or I don't know what that is. It almost sounds like snakes, but don't know if that's a bird or I don't know what that is. It almost sounds like snakes, but wow. I've heard some weird stuff in mines, but that is definitely creepy. I don't know what that is. So let's get out of here and head back out to the portal. That was weird. Friend ka po hian mak chu ati hle maya sava emo rule emo ani thei mai angen ti in asoya ani chu arin om chia lo hriat thiam a har hle maya atong tu tan la arap om du ve om sia ani po hian helai hmuna om reng hi tha a hreloin a in sa seng ve tarengot ani pahnih na pipe chunga thilmak North Carolina hmun pakhat Cameron chhuah an ti maya chuan tui supply an hmu thei lo chu an mang ang hle a ti chuan thok tu te chuan pipe block tu chu an zong ta a an ti thin angin pipe lian tak chunga chuan motor lem ang deuh remote control mang chu an thuna hemi mang hian pipe no tu chu an zong ta ani chuta an thil hmu chu makpo an ti ve khop mai pipe chunga chuan ran nung nge po hriat lo thil chen nur nur ti deuh nuak rap om deuh si le thil nung ni nge ya hriat si hi alo oma a thok tu te po ati hril hai khop mai ti chuan internet lama enge ani hria an lo om tak melin ti in upload ani a kar khat hnu vela chuan biology expert Dr. Timothy Ut chuan pangang te reuh te tam tak om khom ni in asoya heng pangang te hi hun bin in an phurwal dual thei ni in a soi bok ani chutiang chu ni thein I hre ve em pakhat na ka ui ani lo he video hi Russian YouTube channel pakhata upload ani a he channel a hian paranormal lampang upload ani ngai lawa ui training pek dan le ui encall dan chungchang vel upload thin ani tuna kan video thlir ho tur tiam lo hian he channel nei tupa hian voi khat chu a thil ton mak tak mai a channel a chuan aron upload a khopui dai fe maram noi pakhata chuan akala thil ra mak tak a hriat awangin a phone camera onin he thil hi ala fu ta ani Завел сегодня коп в жуткое место. Такие руины. И вот, неспокойно, как бы вот еще солнце не зашло, а как-то мрачно, очень мрачно. Еще и в колодце что-то шипит. Может, ужик. he video en tu te chuan a ui fing nen lem an chang mai mai ani an ti a ma se ani chuan ani lo thu a soya video kha chiang takin en ula in hremayang ui mel mang ani lo ti in a chang ani nang a ui ni thein I hre ve em ka channel te in lo thlir awangin in chunga kaloma min lo subscribe in min lo like ve nge don ania